Welcome to PC Shah's channel. bialnu thlain min chen chilh bai te CCK kumsang kha zakwa samkwa pani November thla chom malamani a veng chung information atangin chiat to thu kan an puang nge rin sangi sang te chu dar kwa le min somli kha na borala khotlang mi puite kan in hriat tirani e arwang hi zanina lumen pui turani ang chu thu ka hriat chuan om ngai na reng ka hrelowa ka bing mu pa ni khwa ka hrej lo hle mai min soi nok nok ka tuisi ka min de nu chuan ka har ve ta a sang te chu pukimate tui khwa ruang charani thu le pong suala thani a chemte vi zui ani bok ti chu ka hrezui tamaya avan mak ngai em ka indom vong mai zana lo ni a tlaiwar tur chuan ka insiam sok ka kal tanga la tui taka thalai ten zai thup lai chuan in hnuai lama thom om ta aran ai chua uibawina chunjom ngal boka an phok ru hlom zai tui reng anom to lo pase hil deuh le upalam deuh te si det kenga in hnuain zukal chu ar lubung an zuk mutamaya mei chia te chun aw thot hloma an hlawani zai manglo chuan chu zan chu kan tling tlata rama atu ka thlan kalaya zan ka meng lei chawnen chopo ei lovin kalo mu hil ta a mumang mak tak mai ka neya sang te chu akora thisen kai nuang le malru tliak ti hriat renga kalamalo pan lai chu ka mutamaya te a nang hian thudik min pon sakang che atia abozui ta daya lo wanga khur lok chung chuan ka khuma ka thu chuak lola ka thlanat la buta ka ngai to le ta amak ka ti ka lawe mem boxi chutia ka ngai to na ka kom mel lai chuan ka hriat lo hlanin ka lo ching le seka khwa war zui ta ni sang tei thla ka hmu ti chu veng chung ti berani tamaya mania kholai lenga man om lova mei chia le nu naute phei chu tu ma tla fal ngam reng anom mol lo ka khwar in kal ho chu kong koi ruam lai engin a chun phak lo ka thlen chia chuan thisen rim thang e mem ka hre tamaya thlivot vur lo tho chuan a chun jom ngal bok ngai thalo takin ka kal zela chiang lo ruai hian mi hring ruang am ni si atak mu thei si lo chu ka muta ka ding chot mai chuta lung che mem hian a trapa nuiri na ron chun jom ngal boka te a ka kalsan thei lo che thudik min pon sakro atia anui wara abozui ngal ke chu ka tlut top pa ka kal thei lova ka orol ka chhuah thei hek lo rei fe chutia kom nu chuan khwar in leng rei phal deuh pukima chu lo kal lau maya thilom zia te min zota sang te hi ti chia ka soi thei ma se mak ti mel po pulo chuan min thla ho ta a she tak chung chuan ka mule ta a sang te le kha thon hui te chu ka chiar no na ka lunga leng khop mai hriat lo kar bokin ka lo mu hi le ta a angai te bokin mang chia chuan min ti har le ta zok mai khonga in sang te min kal san ro ti in keima hriat tham lek chuan ka phun sapa chumi zan vek chuan veng mong lama sang te thla chu lo in lara amutu soidanin akora thisen kai nuang chungin aring ru lo thuai tlia khumani o me amutu hi moya ni zinga lo ni a thlan hung turin ka in buat saya ka kal vele nga la chaw ne pin ka ho a zana lo thleng le don ta eng tak tong le ang mo ti in ka in ngai tu arau arawa zanria ka ei khama ruma ka lut nga la ka khumbula chon le kha them hi lo oma zana ka lo kalang ti zong hi ni ti chuan ngak deuh ti in lau deuh tho si chuan ka mumeng takara thok le khata thlivot tak hi lo thovuk vuka ka thu chuak ngal reilo te a sang te o ngei chu ka hrele ta o chuai ra hian min puiro atia kameng kok mai sang te chu adam lai mel ngei ma se ngui deuh ruai hian alo langa trapo lek hian te a min hlau su ka tin a don lo che
ati in ti hlau lo chungin ka ngai thla soita che ka lo ti ve boka ani chuan ti hian a soita ni khatia pukimate tui khua bulvela kanun ipik lutuk ti thoven nan tia ka kal kha ka thlanga hian thom ka hria ka en reng lai chuan mawi chu thingpu chungin lo chuak chowa engei ti miwa mal ve ti in min bia thatakin ka lo chang ve mai boka min kalpela anu dewa lo kir le in ka hnung lama tang chuan min bo thluwa min bo thluk na lama tuiluan chuana tura lungrem ko tlanga kamal ka so tlia ka che theilo chu ni tareng maya ti chuan voi ni min pong suala mawa sui zuma min vita pukimate tui khwa khan min pai zui ta ni ti in a soi zo chuan a bo zui ta maya sangte ti in ka ko zuya ma se min chang tun om lo ka har ko ka ti lo tu reng ka hrezom lo ka boi zo vek ani ber mai ka mai sangte ka van lai na tak che em ti in ka mit tuya luang ngia ya muthil zai reng ka rel theilo ka in se ru thinrim na hli ring ka khatani ber to hriat lo ka ring ka lo mu hil le sangte bok ka manga ka mu le ani chuan te thudik min pon chhuah sak turing ka du che ka dik na chan vo hi mu ka du ni ati a melom dan chu kalai na tak zet sangte i duang chuan engkim ka tiang ma se eng tiam malak tur nge ka hrelo ani ka ti ani bok chuan ka tharawa chol ha dama thlamwang taka ka chol theinan dikna mu thudik min hailan saka min thatu hian hremna mu ngei ka du ni ati ka mu lai reng chuan a bo zui ta zing alo ni tuk thon te kai kham chuan police station lama kalin thudik engkim sangte min hril zong zong chu ka soita veka ma sen lo oi reng lo mai tingai na hrelo tak chuan ka kirle taringota in ka thlen chuan ka room lam ka pan le ka ngai tu na ka kom mela eng tiam malak tur nge ni ang ti in ka ngai tu ka ngai tu chhuah chu zana sangte lo kal le tak la win ka nga kang ti in ti chuan zana lo ni zanria ka khama room lam bok chu ka pan le ta ka khumbula bok chuan le kha them hi lo om le khamini moya ipte pui le athom hak te phei khok bun te alu khum te chu arong nen lam chuan alo in zia kim vek maya makti takin ka en renga ka chiar non le thin o sangte ka mangai he tiang takai to na hi ka van lain tak che em ti in ka phun sapa hriat lo karing ka lo mu hi le ta zing alo ni le tuk thon ka kham chuan police station lambok chu ka pan le inspector ne na chuan sangte le kha ngei chu ka peta a chiar zo chu nui saka moi te in lampan chuan anin zui chuak ta hloma kei po chuan ka zui ve zela ipte puidum korsen lukhum ram ngai ronga trial le phei khok pol chu anzon turani tin hailo moi te in kan va thleng chu moi chung te chun lo hoi phok na sa hlom ngei mai pa ber chuan enge ni tangai le pu inspector alo ti vara inspector chuan engdang soi lovin inin hi en fi lok kan du ni ati maya in nei tu pa chuan he khai hanen ta che u in hu du zong te omani ngai chuan hanen kwal te u khai alo ti ti chuan constable te chuan an na chun tran tanga la anzon fe nu chuan buin check in chunga lukhum chun mutamaya anzon chun zom zela a sang in lo om dar vel veka nakina chuan an du chun mukim ta chuta inspector chuan chiang to ka hriata wangin ti hian a soita phong maya kapu hein fapa hi sangtei thattu le pong sual tu pu ni in fapa hi thugan zo fiangai don ani ati chuan makan ti hlom ngei mai nuber chuan kapu imhre sual ani lo mo kan fapa hi chu tiang mi ni lo sin kaushan le khotlanga po theiang to kin in hmang ve chu tiang thil chu ti theilowang alo ti wata inspector chuan kapi FIR lutsi danang kan hruai angai ni in fapa hian thu zo fia turin police station lama min zui angai don ani ati ti chuan an zui chhota hloma police station an thlenga moi chu room sanga inspector in a hruai sang tanga la inspector chuan
sang tei khai tha ni tero ati a moi chuan ai ni lo ti na lo changa inspector pong suala thatu khai ni tero moya ni lo sang tei boral ni khan kan kho then oma thil ti tur poi mo ka nei wanga kal inspector ani le hei hi tu ta nge tin lukhum chu phora moi chuan kata ni lo alo ti wata inspector chuan ani le puki mate tui khwa bulai biak nula khatunge tin a zot le a moi chuan ba nuai hian chu tiang tu ma biak ka nei lo sar tin a chang le a inspector chuan ani le khamini khan puki mate tui khwa bula thingi pu tero tin a zot le a moi chuan o ti zeta ai pulo sar ati le a o khur der ti chu inspector chuan a hai mi lo inspector chuan sang tei tha dan le apong sual nu a mauzuma puma vi thu te chu sei le a moi chuan keima ka ni lo sar khamini khan kan khuwa kom lo khur der hian ati le a chuta inspector chuan khaminia thom hnuak zong kha phora moi chu in puang ta a thil ti dan eng kim chu sei ta vekani ti chuan moi chu dam chung lung in tang turin an hreng ta a khotlang mi pui thin rim chuan han pi liam an chak veu na in police ten an veng ne ma mi pui kut tur lovina him ta ni karil ru thol ta huai mai zana lo thlenga muturin ka in tin tu le me ka ngai tu na sang tei lo lang veng mai sang tei ka ngai tu rau lai chuan ka lo mu hi le ta a kamang lama sang tei ka mu le a mela limin hmun nuam hle maya te a kalo me ka kalna tur hmun dik taka thlamuang takin ka kalanga ka tharau chu chol ha dam ve thei to ang ati a chanlet ka tuma ma se ka o chuak thei mi lo sang tei chuan i soi tur chu ka hrialom keipon ka hmangai lutuk che tuna tang chuan vai khat ma min mu thei to don si lo ati a boruaka chuan a tham ral zui ta ni ka har hlola ka ngai veng mai mitui parol trau chung chuan sangte voi khatal mu le che ka van chak tak em ka teril vonga Darawti kani hi ziak tu ruat sang kop RS he thil hi kumsang ka jakwa somkwa pariat kuma kanu thil tonania asoi chuak thangam ngai mi lo thina ma se afaten riat kan chak em awangin soi turing kan nor chara ti chuan min shilta kanu soidanin kumsang ka jakwa somkwa pariat bu lu chu hun lai ania kan tul em awang hian lawa kan riak thina cholni lo thleng do na kan ho a tho tan ni aria lu le tumin ma se tho tan ni lo in her chuat chuan ka pasal chu dam lo tawak maya lo lam tul box si nen ka fa te chu an pa lo ngai sak tur chuan lo lam ariak tur chuan ka liam san le ta hemini hian kan ri te nu pa chun lo riak lut ve thawa ti chuan chhun lama chuan mani lo lama kan bunga zana ero ri te thlama ka variaka atuk le tho le ni tlai chuan luya chak ai man turing gang kala kan man hnem khop mai ti chuan thlam lampan turin ho zai kan rel ta thlam lampana kan ho lui kan chhuah san trep tia chuan nu chang na tur thom hi kan reta kan ri te nu pa a pasal hi ramwak mi pasal thania chu tia thom kan han ria chu mak kan tia kan ngai thla chianga kalmai na chang po kan shelo ma se ari lo chu na lai tak kan hre chiang thei lo kha amak kan ti le anuwa chuan thlam lam chu kan pan le ta thlam kan han thlenga kan soi howa mak kan ti tlang le anni nu pa hi hemizan hian thlam bul thlam atanga hlam ni thum leka an bu je maria tuman ni a sazu an tame ma wanga ria tuman ni ma se kan thil hriat awang chuan mani chawa thlama ka riak tur chu min ngai tu dewa thlama chuan kan riak khom ta zing khualo wara bu kan lak bok chu kan chhunjom le ta
tlai lama chuan e rong bol zo a chaw te ka nei kham nu chuan kanin ka den mai maya zandariat vele lo rik chuan a pasal chuan keima ka mut ngam le ngam lo te min zota ngam lo ti kha nu changtan ka in thla hrung bok si an bu zem ven ngai bok nen bu zema chuan riak turin an pheita thlam kong khar chu nam tol ang chi mai kha nia ka khara puan thua chu ka phela muthil zai rel ka tum ve ta ma se ka mu hil mai theilo tlat amma zana kan thil riat khan min lati boi reng maya dar som vele lo ni chuan tap chaka mai eng chu ka timita kalu khambula chuan ka torchlight sel thum chu ka da ka mu hil ve ta ma se dar kar ni khatpo ka mu hil man lawang tia chuan ka har lol mai thlam lo ka chu ke pen ri thom hian aron ri phei thek theka thlam kong ka zona lo thlen chuan a ding ta chat mai kong ka la chu kal na om lo chung lama hruia tron mai mai ani boxi ma se ama hriat ka du tlata wang chuan ka puan sin lai chuan in tuam tha in ka lu chu ka da lang lui tlata lukham bula torchlight chu ka la me en ka tuma amak lutuk a eng thei ta thlat lo ma se thla chu bial lo ma se a eng ve de uriai riai thowa chutia kong ka bula din nu chuan kong ka chung chu ri tarenga relote nuwa thlam kong khar chung onga chuan mei che pakhat hian a lu ron rol luta asam chu a sei em maya anu te ron da lut le ta anu te la chu khovel nu te ka mu to tluk phan la om lo fual na men lovina fual ani aron tong ta dar otikani hi aron tiringot maya makka tilutuk engtin ma min tilo chuan a soizo chuan thlam chu kalsan le tamaya akal felta mo tia chuan ka thian te nu pariana buzema ka tlan pheya ka soita ka lau lutuk chu mutpo mudu to lovin ho ka rotta ka thian te nu pa chuan zinga min ho puita kan hoa kan kal zela khua po lang phato tia chuan patling pathum kan to ka khonge an kaldon ti kan zo chuan nizan khan kan khua ron pem thar pidar oti chu kom thlang kha ma tla luma an pariak daya kan zo shilange an lo ti ka thian te nu pa nen chuan mak kan ti lutuk chu kan in en tlok ringot mai ani in lam chu kan pan ta chara mithi na po ka kal ngam lo chuan pon po hi kar khat don ka chhuah ngam lo pha ka ngai to chhuah piang hian ka thawa min laman tlat zel